Hei testimony ko tur awm ang tak ka nia mahse zain chu kei naktuk ah hnathawk tur te kan awm bawk a, chuan keini hi naktuk zing dar nga kan tho dawn a, chumi tur chuan dar li velah kan tho mai thei a, ah zira inpek chhung nen ka inpek chhung nen khating zawng zawng nen phei kha chuan a rei ve deuh hlek dawn a chu chu a nia. Chuan hei lo chhunzawm hram ula ka tia hei tunah tunah hian bul kan in bul kan tan chiah tih kha a chiang a, ah khami kha nia leh ka rawn sawi tum chu aw ka rawn sawi tum chu ka rawh ka sawi zel anga a rawn fiah tur a ngai lo. Pathian hian kan nunah enge hmuh duh a la liah Pathian hian tiang kan nunah enge hmuh duh aw Pathian hian tiang i nunah enge hmuh duh ti rawh le yes bula mi khan in zawt deuh sak teh imo vei kha chu Isua kha a ka hei be bawng ka tel vak lo mai ang san chu hun hun a tlem tlat mai a mahse lawmthu ka sawi duh a ni tak meuh hei kan pastor hi A lo inhawn zia kan hmu a, Pastor te leh nangmahni ho hruaitute kan lawm em em vawiin tlai khan leadership training a an tia, training pawh ni chiah hman lo, leadership train ringawt a nia a tawi lutuk a, hun kan nei lo lutuk kha, mahse ka share tur ang chu ka share tho in ka hria a, ka tiang ve a, vawiin tlai lo kal kha enge khami meeting a lo kal kha tu tur nge ban phan lawk, yes hei kohhran inchher chhuan dawn chho chho na kha kan en a, chuan vawiin chhuna lo inkhawm kha ban phan ang. Aw, vawiin chhun a, vawiin chhun a lo inkhawm lo zai a lo inkhawm. Aw, lo inkhawm mai. Zanin lo kal vawi khatna crusade chhungin. Tunge, zanin lo kal vawi khatna. Yes, lo inkhawm mai hei. Le, ka lawm tak meuh inchungah hian hei Iowa te, Pathian khawn a zar Iowa te rawng khan an bawl ve nia. E, lawm tak a ni. Hei hi, hei privilege an ti emaw, sap tawngin Mizoram kan let thiam lo privilege hi. Um, hei thil van neihna aw, hei thil chang tha intihna a ni. Lalpa mite hnenah hian ti khawpa thahnem hnenah rawn khan an bawl leh nghal a ni a maw? A tam emaw tlem emaw kha ni lovin mahse ti zat in lo awm a, ti zat hnenah rawn kan bawl a, inhawng em em in ka ti khan hun kan hmang thei hi a ropui ka ti lutuk a, chu chu lawmthu ka sawi duh a ni. Hei zir khan i lo zir hi lawmthu ka sawi tir dawn maw ka ti a mahse Enge a sawi sual ka hlau a, a tawng bawm ka hlau deuh chuan tak tak a hun a awm tawh lo hun a awm tawh lo a ti khan chuan vawiin khan inkhawm khawmna te khan ka inkhawm khawm hun tur ah te khan ti khan hei min bless leh nghal a ka lawm lutuk a kan nuna rinna thlai chi rawn tute tiang kha nasa deuh lo rah rawh se kan lawm tak meuh a ni hei lunch ah leh breakfast ah te dinner te min hruai kual duh ah min hruai kal duh tih kan lo hria kan lawm lutuk a a chhan chu hruai kual thei kha kan ni tlat lo a kan hrethiam ang a kan lo kal dan kha maw chuvang chuan eh in pahnih dang chiah kan ei a nizan khan ih nizan ah leh ih a hmasa khan chu chuan outreach kha min puitu te zawng zawng pawh kan lawm khawp mai outreach kha nuam kan ti em aw outreach kha hei mi in kan tlawh kual kha maw a kha nuam tak a ni kan hlim bawk a chuan kan hlawk bawk a ni tih kan hria a la liah leh kan lo chhunzawm zel dawn nia khatiang khan aw chhunzawm hi a pawimawh a ni leh tuna ka rawn sawi tum chu a zai hian umm hei Lal Isuan a a hei hei pawh hi a a thih dawn zana a sawi pakhat te zinga mi ni dawn a maw thil tam tak a sawi a thlarau thilim chungchang te intan hmun siamin ka kal hi tih vel te ka sawi a chuan chung zinga a sawi pakhat chu pawimawh deuh a sawi a nei a ni a chu chu ngaw rawh Lalpa hian kan nunah eng nge hmuh duh tih kan en phawt ang aw vawikhat chu Isua kha temple kha a va Ava enge ka ava khawi nuai dawn ni ava ava khawih dawn ni temple kha maw ava vaw chhuak dawn ni inrem kha ka vaw chhuak tur ava kal kha kalkawngah khan theipui kung a hmuh ni emaw hmuh theipui kung a hmu mahse theipui kungah khan eng emaw ni hmuh a beisei a hmu ta si lo a an chhiat loh ta ni enge hmuh beisei kha aw kha lai mite kha Isua khan theipui kungah khan enge hmuh beisei kha Ring deuhin kha lami engmaw hmuh beisei? Helai miten engmaw hmuh beisei? Helai mu te enge hmuh beisei? Kha lai mite kan hmuh enge beisei? Aw. Le Lal Isua khan rah hmuh a beisei a, a hmu si lo a, chuvang chuan an chiah lo a ni. Kan hre tim em? Chuvang chuan chiang deuhin zan hian Pathianin a hmuh duh ber chu kan nunah hian rah a ni. Hallelujah! Rah tiang? Aw. Le chuan Chu chu pakhatna, number one ah Pathianin ka nunah rah a hmu duh tiang. Kha, engtia sawi kha, nangmahni te hi engtia sawi kha, huan te chu pe in rah chhuah tur hnen, hnam hnenah pek a ni ang a tih kha. Nriam kha mi tehkhin thu kha, Lalpa hian rah a hmu duh a ni. Hallelujah! Huanah thlai chi ching ve ta la, rawn rah miah lo ta se, tiraw, i chinga tui pe ve ziah, fertilizer nen engkim i ti ve a tawp ah an rawn rah ngai lo. Tawraw? Aw, chuvang chuan Pathian kan nunah engmaw hmu duh? Rah. Le, pahnihna. Pahnihna ah chuan midang hian kan nunah enge hmuh duh? I nunah hmuh tur a awm lo, i sawi sawi ve a, i nunah hmuh tur a awm lo an tih hi enge awmzia? A nihna takah chuan rah an hmu duh a ni. Hallelujah! Engmaw an hmuh duh? Rah an hmu duh a ni. Midang hian rah an hmuh hian Pathian an fak thin. Hallelujah! Enteh thil ka hrilh ang chu, Lal Isua i zuia i kal nat lutuk hian maw? I kal na lutuk a miin an hrethiam lo che an hrethiam lo che a, mahse a nihna takah chuan maw? Mi min hriatthiam lo leh min ei lo khawp a i lo kal palh a nih pawn an ngaisang tho che tih hre rawh. A rukin in hriat em? Mak khawp mai hei chu. Pathian lampang thil hi chu kan lo ngaisang a ni mihring hian. Keimahni chhunga mi hian Pathian a zawng a ni. Hallelujah! Kan nun ruak hian Pathian a zawng. Kan zawn hi Pathian a ni tih kan hre lo mai mai a ni. Sex ah te, drugs ah te, music ah te, sports ah te, games ah te, larna ah te, eng eng a dang leh kha, chawhehna ah te, Maryland ho chuan hre chiang tawh nia, eng nge kha ka tih pawhin chawhehna an rawn ti. Aw, hetiang hian kan zawng a maw? Mahse, kan zawna hi Pathian tih kan hre miah lo. Khawvel miten an tlan kual an tlan kual a, an zawn ber hi, an hit fuh lo hi Pathian a ni. Hallelujah! Hallelujah tiang? Aw. Chuan, kan nunah midangin an hmuh duh chu eng maw? Aw, ziah. Chuan a pathumna, midang chu sawi loh. Nangmah pawn i hmuh duh ber chu rah a ni. Hallelujah! Aw, kha ka lo ziak lawk. Kan hmuh duh ber chu rah. Thlarau rah kha in a hriam engte nge? Pakua kha pakhatna, hmangaihna tiraw, dawt leh hlimna, thlamuanna, aw dawhtheihna te remna te khatiang hrang hrang kha hmangaihna, hlimna, remna, dawhtheihna, thatna, ngil leh thununa insum theihna pakua ka be hat tawh a ni. Anda khang kha maw kan nunah hmuh kan duh ni. Mahse thlarau rah chiah pawh a ni chuang lo, kan rawngbawlna hei thlarau rah tia Bible a ziah chauh ni lovin kan rawngbawlna hrim hrim pawh rah hmuh kan duh. Hallelujah! Hna hi thawk ve ta la, a result kan hmu ve duh ni. A ti kem? Hna thawk thawk la, i hnathawh kha awmzia ang lo a hriat chuan i ning ve ngawt ang tiraw tawpah chuan. Hei rawn kan bawl ve a, hei pastor pa te, pastor nu te, pastor pi te, pastor nau te tiang ho hian i rawn kan bawl a ti khan kan rawn bawl la hian engmah result awm lo angin mi hi an sual ngaiin sual reng ta se, piangthar pawh awm lo se, bo reng se, rah kan hmu lo ang a kan inhriat chuan hreawm kan ti ve ngawt ang tiraw a ti kem? Chuvang chuan mihring hian kan nuna kan hmuh duh chu rah, rah tih ang. Aw, hei rah chu inhrethiam mai anga result tihna a ni. A result maw? Lehkha i zir i zir a tawpah i pass ve duh ni. Lehkha i zir i zir a fail turin tunge zir ngai ber aw? Ka aim in life chu pawl sawm fail. Matric kan fail teh ang tih hi an awm ngai lo rere. Maw sum sengin phai ramah kan indang a, Bangalore ah te, hetah UK ah te, US ah te an indang a, a tawpah Bawihte i rawn fail dawn nia tih hi an awm lo rere. Pero an awm ngai tawh em? Aw kan zir kan zirna kha ran hmu ve duh ni. Hallelujah! Ra tiang. Chuvang chuan ngawr aw zira a equipment kha rawn la the a thing zar. Aw khawi ami ni maw kha tuna aw so a helai ami kha englo tir mai. Le Chuvang chuan kan hriat tur chu rah a hmu duh, rah Pathian an hmu duh a, midang pawn rah an hmu duh a, keini pawhin kan lo duh ber chu a ni. I nun hi rah tuar se chuan hlim ber tur chu number one ah nangmah a ni. Hman em aw? Tuma hlim ber tur? Aw, chuvang chuan kan hriat tur chu rah kan chhuah hian maw, eh zain kan sawi hi a pawimawh dawn rapthlak a ni aw. Top mai a, sermon pakhat chauh sawi rawh ti ta se hei ka sawi mai thei. Piangthar tawh te hnenah, piangthar vak lo hnenah chuan a hmasa ber ka sawi kha maw? Relationship ka riam, hei Pathian nia mihring a nia tih kha hemi luhthuk kha ka sawi ka ring a, mahse nangni ang piangthar tawh tan chuan tuna mi hi nih ka ring. Maw? Hei i thih dawnin sermon hnunung ber thlak rawh le tih chuan hei nih ka ring. Ka thi dawn tihna a ni lo nia. Hallelujah. Kum 120 thleng chu ka lo nghak ang che u. Aw. Le chuan maw a next point ah chuan a next point en ta la. Pathianin rah a hmu duh, nang midangin an duh, nang pawn i duh chuan rah ta leh engtin a awm ang? Pawihnih lek rah ta la chuan number one ah chuan hei ka duh tawp. Johana bung 15 chang riat en ang aw. Johana bung 15, zanin kan zir tur hi Johana bung 15 atangin ni. Kan sawi leh pek thin anga helai Mizo awm ho hi in entawn tlak ka ti khawp mai ang aw. Pakhatna chuan nungchangah tak takin nungchangah pahnihna chuan hnathawhnaah hian Tiang hian Mizoram a Mizo te an thawk ila aw khitiang mai mai khi chu kan ni bik lo ang mawle. Hetah chuan hnathawh loh kha zahthlak hrim hei hnathawh loh neih hna neih loh hi zahthlak a ni. Khitah chuan hna neih a zahthlak zawk emaw ti mai tur. OMM hin tam a nia PhD in OMM enge OMM chu awm mai mai tihna a ni. Tam tak a ni awm awl ei tui hin tam tak tak. Hnathawh te in zak ve khanglang amaw tam tak hei. Mizoramah chuan tak tak hei hi nangmahni atanga entawn tlak tak a ni. Tak tak. Chuan in hospitality hi mi in welcome na entawn tlak khawp mai. Eitur min pe reng te hi. Kan pastor nu lah hi eitur min pek reng a tum a, kan chaw nghei ni ni ten ei chaw mi lo chhum sak a. Hospitality tha lutuk kan lawm khawp mai. A ra leh a. Hei mi in fel bawk sia tikhan chuan tawng thar te kan zir phah a. Ka lo khawp mai. Tian a sawi tan teh rai chhuah chuan maw number one ah rai chhuah chuan thil pakhat lo lang dawn aw. Pathian rah hmu duh, midang hian hmu duh, nang pawn i hmu duh, mahse rah awm ta chiah se number one ah chuan chang riatna. Hemi avang hian ka pa chu chawimawiin a awm thin. Tam taka in rah hian Hallelujah! Aw, en ang. Rah i chhuah hian thil thleng hmasa ber chu nangmah chu thu dang ni se, Pathian khi chawimawiin a lo awm tawp mai ni. Tunge ka nun hian Lalpa chawimawi rawh se ti zawng ban phar ang. Lalpa chawimawi ka duh zawng. Ente a tawk, Lalpa chawimawi dan chu maw, Lalpa ka chawimawi che, chawimawi che, chawimawi che ti ringawt hi lo ni. Kha chu awlsam an thiam vek. Tawng rang mai tur. Ka chawimawi che, ka chawimawi che tih hi chu har vak lo ni. A a tha tho a kha tia tih pawh kha maw a lawm tho. A nu Pathianin fak a lawm. Hallelujah. Fak lawm lo mihring in awm em? I van hmel tha tak tih hi awm lo hrim hrim. Mi fak hi ka hriat lutuk a maw tak takin a fak nuam ka tih vangin mi fak pawh i nuam ka tia. Chuan min fak reng thei nia. Ai fak nuam ka tia mi fak pawh i nuam ka tia. Dik tak chuan keini pawh nuam kan tih chuan Hei mahse ka fimkhur deuh thin a maw? Mi lo fak leh fak i i van nalh tih vel hi lo lak kawi hi ching deuh thin a. A bik takin i ka biak pakhat tuai lo ni ta se ka hriat loh khan la kawi dawn a ka uang a ni kha. Tak takin maw mi fak hi ka lo kan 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 ministry ah pawh khan hei kan rawngbâwl hian mi hi kan fak nasa thei ang reng a maw? Birthday pawh hian Tih tha ve deuh chu maw in in hei chu a in thu thu na mahse tha ve deuh chu chhungkua angin kohhran chu kan awm ta tiraw Krista chhungkua kan nia birthday hi in lawm sak hi tha ve lutuk a maw ka hre lo in ti nge ti lo vawiin tum karah birthday awm se birthday card pek hi maw kan tih dan chu birthday card kan pe birthday card ah khan members ten sms in an thawn a tu ber emaw kha compliment an fakna khan ziak tuar birthday card kan pek khan hei chutiang chu ni i fel si chutiang khatiang kha kha chhiar thin a an hlawk thei lutuk rawngbawlna tha deuh a ni aw birthday card ah thil fakna ziah hi maw. Chu chu fak daih mihring hian kan lawm chuan Pathian pawhin a lawm a ni. Ama anpui a siam kan ni. Chuti mem. Hallelujah. Mihring ka chu fak fakna thlalhel lutuk bawl pawh nuam an ti. Maw mahse chu chu Pathian in fak lo a mahse kan sawi tum chu maw Lalpa ka fak che ka fak che ti aia ropui amah chawimawi aia ropui daih chu maw amah chu ka fak che ti aia ropui zawk chawimawi dan dik tak chu maw rah chhuah hian ni. Hallelujah. Rah chhuah la maw? Ka fak che, ka fak che ti ngai lo. I nun khan i i hmu i i ka tel miah loin ka fak che, ka fak che rawn ti mai ang, ka chawimawi che. Hallelujah! Kan thu ti em maw? Chu chu pawimawh a ni. Pa chawimawi in awm teh ang. Pathian chawimawitu in luh duh chuan rah chhuah mai tur. Hallelujah! Pahnihna, vawiinah pawh kan zir tawh kha maw? Tian a sawi a ni. A zirtir kan ni tak tak tih a lang bawk. Mahnia ka sawi kha in la hriam. Tam tak chu Christian nih vang hian min man ta se, min khung rei lo ang, evidence awm lo. Kan tang rei lo ang, kan tang thei lo ang. Tak tak evidence awm thlawt lo. Engmah sawisel na tur awm lo. Christian sign kha awm thlawt lo. Chhuah leh ringawt. Mahse Lal Isua chuan engtia a tih? Ka zirtir in ni tak tak ang a ti a ni. Hallelujah! Aw, hei, khami sangah tho khan tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang. And prove to be my disciples a ti. Ka disciples in nih zia hi a lang ang a ti. Hallelujah! Hallelujah ti ang. Aw. Chuvang chuan en duh ka sawi enge eng rah nge kan duh thlarau rah thlarau rah tiang hmangaihna hlimna remna dawhtheihna thatna nginlehna rinawmna thuhnuai rualna insum theihna khatiang pakua kha ente zir hi maw lo ka lawk zir hi hemi hian a khat a ni en reh reh hian engin nge khat hmangaihna hlimna remna dawhtheihna thatna nginlehna thuhnuai rualna rinawmna insum theihna in a khat a ni en reh reh hian tunge a nunah a lang lo tiang tiraw hmangaihna khat chuan a bula awm nuam kan ti hallelujah. Hei kei pawh ka lo notice lo chu tun US a ka hmuh chhuah chu ka hmel hi lo tum deuh thin tih ka hmu chhuak a maw. Mahse min enge min compensate turin Pathian zir a min pe a. Englai pawh khi reng. A bo poh leh a khi nasa. Aw, tak tak lawm chuan zir hi ka hma theh deuh thin a maw. Ka hmel hi lo a tum tih ka lo hre ngai mi lo. Midang hmel tum chu ka hmu thei nia. Midang hmel tum hi chu ka ngei thei bik hauh lo. Hmuh pawh awl khawp mai an hmel chu. Mahse teh mi nui deuh sang hmangaihna ngah hmel chu an bula awm a nuam tiraw? A dik em? Aw, hmangaihna chuan hlim bawk a dik em? Mi depress bula awm a nuam em? A depress lutuk vap an pan hum hum ngai lo. Chuan thlamuang Phi cheng buai reng. Khatiang bula awm nuam kha kan tiang em? Aw, thlamuang tiang. Hmangaihna, hlimna, remna tih hi thlamuanna ania. Chuan daw theihna, mi daw thei lo bula awm kan duh em? Lo ka rawh. Kan ning ngawt ang tiraw? Ka la vat vat. A ka tawng dan deuh hian kei pawh. Thiannu lo ka rawh. Ka lo kal. Second hnih nuah. Lo la thleng na nge? Khang chu kawm an nuam vak kher lo maithei. Dawhtheihna eng nge? Thatna, mi tha, thil phal, mi rinawm a dik em? Hna kan pe a, a zawh hma chu mu ngai lo, a la liah, a zo si lo, a mu ta lo. Khatiang chi kha mihring hian e a character hi sin kan en eng a kan sawi peng lawk tah hian tam tak hian thlarau thil pek kan ngaisang a maw? Ngaihsan tur a ni. Hallelujah. Thlarau thil pek a tam mai. Thlarau thil pek chu eng nge? Hei tawng hria lo te, tawng hria lo hrilhfian te, miracles te, healings te, enge thuruk hria te, khatiang hrang hrang pakua kha maw? Ka ka hre vek a mahse ka sawi lo mai, word of wisdom, word of knowledge hrang ho kha pakua. A ropui lutuk a ni, mahse maw khang kha kan nihna a ni lo, khang chu thil pek a ni, thil pek tiang. Helai helai coat hi maw ah zira ka lo pe ta a ni, ka pe ta tian tian a ha ta a ni, chuti mem a nihna a ni lo, hallelujah. Tunah coat a lo kal kan ti ngai lo. Tu maw tunge lo kal? Coat jacket a lo kal a rawn khi vur bawk a, an kan ti ngai lo e. A nihna a ni lo, a nihna tak tak chu amah zawk hi a ni. In hretim em? Kan nihna hi thlarau rah hi a ni. Hallelujah. Hmangaihna hlimna rimna hi character a pawimawh zawk a ni. A pawimawh ve ve, pawimawh lo awm lo maw? A pawimawh ve ve thlarau rah leh thlarau thil tih nen a pahnih hian a inkawp tur a ni. Hallelujah. Ngawrh tiang ti lawk ang, thlarau rah tiang, thlarau power in combine tur. Aw, power ringawt i neih chuan i puak ke ang. Aw, chuvang chuan a pahnih in combine tur. An hre thei ang. Le, chuan khatia kan tih eh Chuan khatiang ai tih chuan enge Isua zirtir kan nih zel ang dawn? Hallelujah. Hallelujah tiang. Um. Aw. Chuan hei a ti leh hunah an ti leh ti leh hun an ti ve tawp ila. Kan ti leh rinawm a engtik a maw chuan. Heta kan ti lo pawn khi lamah tal chuan ti leh. Thlarau thilin baptisma ila sawi angai ni engtik a maw chuan maw. Thlarau kha nun ang che. Pawimawh lutuk. Awle. Isua zirtir kan nih zia lang ang tha tak a ni. Thlarau rah kan hmu duh. Engmaw kan hmu duh? Aw, a goal ah ka la hit fuh lo nia aw zan hi ni. Ka la lut miah lo nia, la la haw ringawt chu. A a sawi tum subject ka hre ta tiin haw ringawt chu. Subject hriat ringawt vangin kan pass chuang lo. MBBS hian anatomy, physiology tih ka hre teuh, ka pass chuang lo. Aw, khatiang kha a ni. Le. Thlarau rah bakah ka sawi chu kan ministry rah kan hmu tel duh. Hretim em? He kohhran hi mi an nun an lo inthlak thlang thleng a, local apiang an piang thar zel, Iowa local chu an danglam zel tih hi kan hmu duh a ni. Hallelujah! Aw, chuan engtin a hei tirhkoh lo ni ta la maw? Hei Bible khan ka teaching dang a nia. Tirhkoh chuan kohhran a hring tur a nia, tirhkoh dang a hring tur a nia, evangelist pawn thlarau bo a man teuh tur a nia tih vel te. Hman em aw? In tawngtai dai theu chuan an tawngtai chhanna te an hmu duh a, entirna zawlnei chuan enge mi an ei beram an fuih te an tih chak te thu an puan te pastor ho chuan beram an veng te pastor dang te an hring tur a nia chuan khawngaih rawngbawl tu ho chuan mirethei an tanpui te kha kan hmu duh a teacher bible teacher ho chuan disciple te teacher dang vek an hring duh hei kan thil tih reh reh a rah kan hmu duh a ni hallelujah keimahni ang siam chhuah te kan duh inhretim em aw. Min fuih em em chu chu maw i deih mai a, an hre kher lo mai chuan fuih min fuih deuh deuh chu hei Asian keimahni ang hmel hriam keimahni ang hmel rawngbawl tu hming min hrilh hian ka hrilh che entir an Philip Mantofa tih te kha in hria em Indonesia mi kha chuan an sawi pakhat chu David La an sawi bawk a ni tuna ka hriat David La chu rawngbawl tu Kawlpa ta rawh a ni em aw. Rawngbawltu Kawlpa Pathian a hmang tih hriat te kha nuam tawp nghal a nia. Rawngbawltu Pastor hian Pastor dang hring an chak, Evangelist hian Evangelist dang hring an chak. A kan sawi tum ber chu keimahni ang hi hmuh kan chak, in hre tih em? Rah kan hmu duh, Hallelujah! Rah kan hmu duh tihna a nih chu. Hallelujah, Amen. Khatiang ho hi hei Paul Lin Gicho te keimahni ang hmel Joseph Prince te nge kawng hi te Pathian an hmang tak tak kan hmuh chu a van nuam em tiraw? Rah aw rah kan hmu duh teh ang le ka sermon a ka lut dawn ta. Chuvang chuan pawimawh ber chu rah hi ni rah teh ang. Mi in an hmu duh a Pathian hmu duh a nang pawh ni hmu duh. Pathian chawimawina a ni bawk a Isua zirtir kan nih zia lantirna a ni bawk a ni. Engtinge kan rah tak ang tih kha a ni. Hallelujah! Aw thil reh rei sawi ta ila entirnan i pianthar chuan maw chutiang khatiang i nun lo da chatuan nun nai nei te a tawpah pianthar dan sawi miah loin Amen ti ta la engtin a ni ang. Chuvang chuan kan sawi ang tiraw engtinge kan rah tak ang rah dan tha deuh kan sawi dawn ta a ni. En ang aw Johana bung 15 zania kan Bible chang tur. Le kei grape hrui tak a ni hei en ru hei hi hei khawi atanga rawn lak nge ka hrelo a zir hian min man em lo chu aw hei en ula maw hei hmun tinah ka sawi ve ziah hi a pawimawh lutuk a um kei grape hrui tak tak ka ni a ti ta a ni Isua grape hrui en ru hei hi hei la hi hei hi a chho a hi maw a brand hei mi tak hi Sap chu I am the vine, you are the branches hei branch hei maw vine hei hei keri grape grape hrui taka chu Isua hi ni tu maw grape hrui chu tu maw a a va rim che em em leh kha i rawn lak ya oh kei grape hrui tiang oh ante Kei grape hrui tak tak a ni, ka pa a huan enkawltu a ni, a ti. Ka zawmpui peng rah lo piang a paih thin a, a rah piang a ti thianghlim thin. Chuan, I am the vine, you are the branches. Andrew, ngawrawh chang lina e. Um, ka zawmpui peng rawh e, um, Andrew le hei. Hei hi Isua ne, hei Andrew, hei hi keimahni ni. In hre ti mem? Hei enge hming? DMCF maw ani pawn hei hi Pu Ruata ani ani pawn Pastor nu ni maw tu ber maw a hming hi ka la hre hnem vak lo a min lo hrethiam ula aw i man em hei hi ni chuan tian a ti ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a a rah chu a paih nan a prune hei a ti thianghlim hei tian a cut tha maw i man em aw. Isua hi a zar hi ni, keini a peng ka ni. Hman emaw? Chuan tian a sawi ta a ni, rah dan a sawi dawn Lal Isua in en ang aw. Chhiar zel ang, chang lina. Chhiar rual ang come on, keimah ringawt in ka sawi lo hrian a tha lo le. One, two, three, keimah awm reng ru, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia awm reng lo chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahin awm reng lo chuan in rah thei lovang. Tiraw? Aw. Mah kha a la sawi lo. Changana kan chhiar leh dawn. Chang a chhiar rual ang. One, two, three. Nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah awm reng a, keipa keipawh mah ka awm reng na chu chumi chu tam takin a rah thin. Hallelujah! Aw, rah dan thuruk ho te awlsam deuh a lo sawi ni. Andrew, Isua hi a pe a grape tree keini a peng te tiraw? Rah dan awlsam deuh chu Isua awm reng hi lo ni mai. Hallelujah! Isua awm reng teng. Lo keng keng lo zira please. Hei hi a kung a ni ta enteh. Hei a branch a ni ta ni. Ava rah ava nghet reuh e. A rinna a chiang a ni. Ano ano i maw hei hi heti hian kan awm ta ti hian Lal Isua sawi dan chu maw keimah awm reng ru keipawh nangmahni ka awm reng. Mi keimah awm renga amah ka awm rengna chuan rah tam tak a chhuah thin. Hallelujah! Tha deuh chu maw, hei apple emaw, pineapple emaw, mango eng pawh ni rawh se, amah hian rah theihna a awm tawh a ni. Hallelujah! Rah theihna tiang? Aw, nangmah khan i thlarau khan rah theihna i nei reng. Mahse maw, a tha deuh chu hei pawh hi amah a rah thei tawh rawh, mahse a hrangin a rah dawn lo. Kan man emaw? A hranga awm chuan a rah dawn miah lo. Aw, a ro dawn a ni. Ro tih kan hrethiam em? Tam tak hian kan hrethiam ang. Mizoramah chuan thlarau bo aiin thlarau ro kan tam. Thlarau kan ministry hian thlarau bo leh thlarau ro kan ve maw? A pahnihna kan tam zawk in ka hria. Enteh. Lal Isua kan awm reng chuan amah hian automatic in a rawn rah mai. Hallelujah! Ye, thingkung reh reh hi rah turin ṭan a ngai lo reh reh. Ṭan a ngai lo din hriam. Thingkung hi apple a rawn chhuah dawn hian a bulah ngaihthlakna stethoscope doctor ho ngaihthlakna nen va kal la, a bulah hian thingkung va ngaithla la. Ii ha ka rah ta tih tumah sang an awm ngai lo. Amahin a rawn rah mai, amahin a rah thei ang. Thingkung hian a zar, a branch hian amahin a rah thei. Hallelujah! Mahse a tih ngai chu, a ṭan ngai chu heta awm tur hian a ni. Kan hre teh em? Rah tur hian ka hrilh ang chu ṭan hi lo ngai reng reng lo. Ṭan ngai chu amah awm tur hian a ni. Hallelujah! Amah awm tur chian ṭan a lo ngai. Hre teh em maw? Aw. Ka mit a rawn hawlh vel. Phuba lai ka ri ka kal nasa lutuk a. Chuvang chuan ente tuna kan sawi zawng zawng kha maw Pathian ram hmu duh, mihring an hmu duh, keini kan hmu duh, Pathian chawimawi nai khatiang zawng zawng hlawhtlinna a ni tiang zawng zawng kha maw a chhanna chu maw engte kan tih tak ang Lal Isua hetia lo awm mai hi ni. Hallelujah! Lal Isua engte maw? Aw, ngaw rawh in awi lo tang vei kha chhiar leh lawk ang. Chang nghahna kha, one, two, three. Kei grape hrui ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah awm reng a, kei kei pawh amah ka awm rengna chu, chumi chu tam takin a rah thin. Hallelujah! Rah i duh chuan Isua awm reng mai rawh. Amah in rah rawn chhuah dawn, nangmahni chhuah dawn lo. Hretim em? Nangmah chu ni tho a, mahse Andrew, hei rah peng nasa kei Isua, amah kal tlang tiang ka va rah dawn e. Hman a maw? Tiang ka va rah dawn keimah hei. Amah hi chu rah dawn lo, amah hi chu lo awm ve mai mai. Show piece aw tian a awm a ni. Chuvang chuan rah tur hi keimah nia Isua hi ni. Chuvangin kan tih tur chu Isua khan awm mai tur a ni. Hallelujah! Aw chuan zawhna tha deuh a awm leh ta a ni. A nih rah tur chuan Isua kan awm ang a, a nih Isua chuan engtiang kan awm ang? Zawhna tha em? Tha thei a nia maw? Leh Isua awm dan hi maw? Step thum a awm a ni. Engmaw awm? Bible in hemi in tih chuan Isua in awm a tih pathum a awm a, chumi pui tur chuan step li dang a awm. Hallelujah! Zain chu a tawp ber zan ni bawk a, tlaivar u. Step thum a awm a, hemi step li thum pui dawn step li nem hnen a awm a, hei chu in hre tawh maw? Mahse hemi step thum hi ka ka rawn sawi lawk ang aw. Lal Isua kan awm dan chu. Engte Lal Isua kan awm dan hmasa berah aw. Lal Isua kan awm dan Joyce Meyer experiment a tia maw? A experiment tih chu a a thingkung hi a englo hi a zar hi panga thlak a ni pakhat pahnih eh ni khatna pakhat a thliak hei hi tah hian a dah a ni ni inah tah hian a dah leh ni thum ni ah tah hian a dah leh ni li ni ah zu dah rawh le ni nga ni ah khawnge ro ro ber ang. Khawi ro ber ang? Hmasa ber. Inzingah tunge ro ber? A tak tak inchia khat ber kha ro ber a ti kem? Aw. Andrew maw? Chu van pawimawh ber chu ama awm hi ni. Ama awm tiang. Ama awm dan chu step li number one ah chuan engtia kan awm ang. Hmasa berah chuan kan hriat tur chu maw Andrew? Hmasa berah engtia e ka van awm duh e Lal Isua chuan awm dan min lo zirtir teh e ka hre duh. In hre duh tak tak em? Hre duh zawng ban phan ang. Aw, in hriat duh chuan ka hrilh ang chu. In hriat duh lo chu ka sawi lo ang. Hmasa berah chuan i pian thar tawh chuan i awm tawh a ni. Hallelujah. A va ho reuh e. Pian thar tawh chuan engte maw? I awm tawh, awmzia chu maw? Johana lehkha eh tian a sawi ni. Engmaw Mizo aw nangni erawh chu ama zarah chuan Krista ah chuan in awm a ni. Hallelujah. In engte maw? Kor Korin thawn khat bung khat chang sawmthumah i pian thar chuan Lal Isua i awm phawt a ni. Hretim em? Mahse tian Kol eh Kolosa bung hnih chang liah hian As you therefore have received Jesus Christ the Lord, so walk in him. Isua Krista i lo dawn angin chutiang chuan leng dun rawh, len dun pui rawh a ti a ni. Hman em aw? Tuna tuna lehlin a ni kha. Lehlin thar ber. Upuisi bik siam ai pawh thar zawk tuna leh chawp. Krista i lo nei ang khan as you therefore have received Jesus Christ so walk ye in him a ti tiang chuan lo awm rawh a ti. Engte Isua hi kan neih dan? Engte Isua hi neih dan? Tawngtai vau a engte Isua hi neih dan? Rinna in Hallelujah! Cross a thil tih kha i lo ring a chuan i pawm a i nei mai dan. Chuvangin a first point hi a niin takah chuan rinna Rinna in tiang Lal Isua kan awm dan tur hmasa ber chu rinna in a ni. I awm tih hre phawt la, khatiang khan i chhunzawm zel ang. Hallelujah! Aw le, pahnihna. Hun a hun a tlem deuh hlek a. Pahnihna, in awm ta chiah maw khaw maw helai mi kha in awm ta ni la lih suah khan in awm tak hnuah khan awm rau rau ah en ru. Kan piang thar a Isua kan awm a ti khawiah nge a Bible chang hi please in lo zir Koron Korin thawngkhat bungkhat chang 30 zawk a nia maw khilai mi khi chang 30 Krista chu tiang ka tan ni lo ni lo tian sawi ruang nangni erawh chu ama zarah Krista Isua ah in awm a ni tunah hian khawnge in awm a ni lo tunah hian mawle biakinah khawi vengah Khawi state ah? Aw. Khawi state ah maw? Iowa in awm tiraw? Iowa ah awm an tum teh le. Hei a tir khan ka bo lutuk ka pian that tan tir khan. Chuan fakte deputy khan min rawn hrilh a internet khan maw? Um, chat khan. Tunah khan khawnge awm te Madhya Pradesh ah ka tia. Madhya Pradesh ah awm an tum teh a te khir khawp mai. Ka awm tawh sia. Inman em aw? Aw kha kha ni. Um. Chuvang chuan Krista kan awm tawh tih hria mahse maw Krista a awm rau rau hi kan in ang lo tih chu mi au ber pawn a hre thei ang tiraw? Mitdel pawn a hmu thei ang. Ringtu zawng zawng hi Krista kan awm vek si chuan ngate rah kan va nih chhuah hleih tih hi chu a awm ve a ni. Hallelujah! I awm tawh a ka awm tawh a va tih ringawt kha a ni lo, rah hi a ni. In hrethiam em? I bula mi khan en lawk teh, amah nge rah ngah han en lawk teh i bula mi kha, nangmah nge amah rah chhuah hnem zawk. A then chu in en dang hi in cho khawp mai. Then chuan in en tha ngam lo. Oh, ante i Krista awm rau rau hi maw rah hi an in chhuah hnem leh tiraw. Chuvang chuan awm rau rau ah hian awm nghet bik an lo awm aniang. Hallelujah! Kan hrethiam em? Aw, ban nei theuh theuh a va insek hleih ve, tiraw? A dik em? Mi thenkhat ban chu eng nge? Hetiang an tia toothpick pahnih hakherna pahnih te an inzawm a hmawr a bawk lawl an intihsekin mi thenkhat chu tian intihsek a Arnold te chuan ban hi lian a ni tiraw? Artui pum sawm ena artui kha tain sawn ka ti kha. Gym ah tian an thawk an thawk a artui kha lo insawn ta a ni. Keini ve artui pum sawm kan nia tain artui in insawn mahse artui kan angin a phek vek. Then chu sek lo lutuk a tian tian a khuar zawk a ni. Sek chu sawi lo a khuar in a khuar. Aw engpawh ni enteh. Lal Isua awm rau rau hi maw a nghet leh nghet lo awm, chuvang chuan i awm tawh chuan a pahnihna hi maw hemi hian a ti nghet a ni. Enteh, inchhandamna chu hlau leh khur chungin thawk chhuak ru, hlau leh khur chungin English chuan maw kha ka maw work out your salvation with fear and trembling a ti, work out, work out han ti tu, work out chu work for a ti lo a, hei English in Ka let anga fiah mai ang. Work for a ti lo maw? Work out a ti. Work for awmzia chu chhandam i nih nan thawk ru a ti lo. Hre em? Chhandam in nih tawhna ka thawk chhuak ru a ti. Hei, gym ah kan kal ta, kan ban hi tiang kan work out. Hre em? Gym ah khan ban nei turin kan kal lo. Ban kan nei sa tawh a kan va ti sek a ni. Hman em aw? Kha work out an tih chu ni. Hallelujah! Ziak lo teh zirah work out kha a sirah nakina thai chhiat leh turin Maw work out tiang work out tiang in work out ta ban i nei tawh i thai nei tawh kha kha i va ti sek a ni ka ti em em Lal Isua i awm tawh mahse hemi tih hian a nghet sawt engin nge thuawi hallelujah sermon ngaihthlak nuam lo chi deuh thuawi Pathian in a hmangaih che tih chu ngaihthlak a nuam rap kan ngaithla mittui tla tla chungin thuawi tih tak hi chu maw ngawrh hi chu ni dangah Enteh, tian a sawi ni maw? Umm. John-a lehkha tawn pakhatna bung thum chang 24 ah, A thupek te zawm chu amah a awm reng a, amah pawh chu amah a awm reng bawk a ni. Eh, a va amah nasa ve. A thupek zawm chu engte maw? En lawk helai hi. A thupek zawm chu amah a awm reng a, amah pawh chu amah a awm a ni. Tia chhiar ringawt chuan hre lo mai. Amah chu amah a awm a, amah chu amah. A thupek zawm chu hei amah hian a awm. Amah pawh chu amah a awm i man em? Pathian thu i zawm i apply i thi ngaihthlak apiang hi i apply zel chuan i nghet tawlh tawlh hallelujah. Maw weight lifting i ti piang hian weight lifting gym ah weight lifting i ti piang i ban a sek hallelujah. Aw mi thenkhat chu weight lifting an ti engtikah an thaw piangin. An thawh chhuah piangin weight lifting kg 300 vel an chawi ziah. Aw thupek thu awih tiang enteh hei hi sermon dang a awm a maw mahse enteh Pathian thu apply tih kha nia Maryland ah khan an englo khan YouTube an upload a maw lo ngaithla thin ru an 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 biak in sir a kan share nia maw hei Pathian thu apply Pathian thu awih tih nia a chak ve khawp mai a la sawitu ka nih vang pawh ni lovin a a thu hi a pawimawh lutuk thu awih thu awih tiang khawngaih a chawl hrip rau rau khawngaihna chiang rinna ngah thlarau thilim khat rau rau ah hian e a thu apply leh apply lo chu inthlau tak an ni hman ang aw thu pek zawm tiang chuvang chuan crusade lo kal hian maw nangmah chaw phur nan che ringawt ni lovin aw ni tho va enge ka zir thar ang aw tiru enge zir thar i Lu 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 tih lenna lam a ni loin knowledge tih zau nan ringawt ni lovin enge ka zawm ang enge ka apply ang ti zawng a ngaihthlak chi a ni. Hallelujah! Pathumna ka sawi chak zia hi an hria em? Ka khawngaih cheu a ni hi. A pathumna en ru. A pathumna chu pakhatna chu engmaw? Rinna in rinna in tiang. Pahnihna chu thuawiin a pathumna chu maw pawimawh lutuk vawiinah kan sawi kha hmangaihna kawng zawhin. Hallelujah! Hmangaihna kawng zawhin tiang. Umm. Pathian chu hmangaihna a ni a, hmangaihna a awm chu Pathian a awm a ni, a ti a ni. Hei ka keu hman a, English in ka lo a, Mizo tawng ka lo let lo a ni hei. Engtia sawi kha? Ka ka thupek inzawm chuan ka hmangaih a awm ang a, hei khaw lo kal lawk teh. Ka thupek zawm apiang chu ka hmangaih a awm ang, engah maw awm ang? Hei, hmangaih i ni hi. Ka hmangaih a awm ang. Keiin ka pa thupek ka zawm a, a hmangaih ka awm ang hian a ti hriam. Chuan a sawi zel a sawi zel a, chuan ka thupek chu hei ni, lo in hmangaih ru ti. Hallelujah. Mahni unau hmangaih chu eng a awm a, tlukna reng reng a ni lo. Hrethiam em maw? Hallelujah. Aw. He who loves his brother abides in the light. A unau hmangaih chu eng ah a awm. Hallelujah. Kan hman emaw? Hmangaihna kawng zawh hi a rau ber ka tih tawh kha vawiinah mahse ka sawi nawn tawh lo ang kha chu. Le hemi pathum hi ni, pakhat chu rinna in diam, Pathian thu zawmin hmangaihna kawng zawhin hemi hi a enteh keima tawngkam ni loin Bible tawngkam ngei a nia maw hemi ta pathum hi kan awm a tihna chu. In hretim em? A dang pawhin duh chuan in belh teuh thei mahse Bible in hemi pathum hian kan awm a ti a ni. Hallelujah! Kan awm tiang. Le, pawimawh lutuk, rinna tiang i awm tawh tih hria la, nitin Lalpa nangmah ka awm avangin ka lawm e, i kai ni pawng dawn e. Aw, pahnihna, Pathian thu awi tiang, Lalpa e, tawngtai i sawi kan tawngtai ange. Hretim em? Mi ngaihdam i sawi kan ngaidam ange. E, mi thar ka nih tawh avangin ka thu awi vanga vanram kal kal ni lo a, mahse vanram kal thei tura min qualify avangin thu kan awi ange. Ti zawng hretim em? Thui awi ta ni. Chuan pathumna, hmangaihna kawng kan zawng e, eh saw nu saw enge a hmel saw, a hmel sawn ka pawi a sawi ti lo la. Eh. Maw hmangaihna kawng kan zawng. Hallelujah. Khatiang khan maw. Mahse maw le he mite pathum tian zawhna awm leh ta ni. Zain chu zawhna hlir. Hallelujah. Unaupa rinna thuawihna tih chu kan hre reng alawm, an sawi an sawi lawm. Mahse a thuawih a har em a ni. A dik em? Hmangaihna kawng sawi a har em a ni. A bik takin Sopa hmel ka hmuh chuan ka ex pa hmel ka hmuh phei chuan tiraw a hmel ka hmuh hian hmangaihna a lang lo ṭek chauh a lang. Aw a dik em? Van atangin mei alh ko thlak a lang. Min lo bum dan kha, min phatsan dan atang khan Mi tam tak chu e khai khai Eliza ang kan ni lo hi chu van neih thlak tawh. Eliza pawh engte an tih kha Pathian mi sipai sawmnga khan rawn hruai an tum a, nang Pathian mi man of God an ti, Pathian mi Lalin lo chhuk rawh a tih che an tia, Pathian mi ka nih chuan van atangin mei lo chhuk rawh thla rawh se, rawn kang hlum chu rawh se tia psh mi sawmnga pakhat a kang hlum nghal. Khatiang kan ni lo chu van neih thlak awm e tawh khatiang power chu nei la e kang tur hi kan tam awm. A ex pasarih hal kang tawh. Lawmawm tawh. La chuvang chuan ente a harsa em hetiang hmangaihna kawng zawh hi engtia ka ti ang. Chuvang chuan en ru ama awm dan tura puitu tur step li kan sawi kha maw? A tir bera kan sawi kha a tawp berah ka sawi leh dawn e. Le he mite step li hian lal i hemi point thum step thum tuian min pui dawn e. Khawmaw lo kal teh le zir hi tunge hmeichhe pakhat volunteer lo kal teh u volunteer aw volunteer awle aw Thantei hi aw sorry Tlantei ah ka thinlung a dik tho lawm ka sawi kha Pathian pawhin kan sawi dik nge dik lo ringawt a ni lo va tawngkam thiam in kan thinlung en awle Tlantei leh zir hi Lo innei ang ni ta se. Khawvel thil thleng ngai lo tur a nia. Chuvang chuan kan sawi a ni kha, tlangval ho kha lo lung ngai su. Naktuah kan haw dawn e. Ente Zira leh Tlantei hi an lo innei dawn ta a ni. A neitu tur chu Pastor Zova bo chung khan a neihtir dawn ta a ni. Aw. Khaw lo kal ngei leh zawh ah lo kal teh le a zo hi hei tun tum chu Iowa min rawn zui a a lawm khawp mai a a tangkai tawh zak zauh sound vel an khawih a e khai a dam lo chu a la khawih dam chiah lo a sound vel chu a khawih dam tan tawh a le i pastor Zova bo chung kha ni pastor Zova khan tunah hian a inneih tir dawn ta ni maw Tlantei leh Zira kha. Maw chuan vawiin an tih ang khan maw lo kal ru le ceremony kha a awp chuan hemi kha an rawn zui chhuak ta a ni an innei ta a ni vawiinah khan an innei dawn ta a ni nang zira hian maw Tlantei hi a nuam pawh hrehawmah pawh vawiin kha ka lo ngaithla chiang lutuk a maw a nuam pawh hrehawmah pawh ah rethei lai pawn an ti hausaknaah pawh bawrhsawm lai pawn Aw Facebook ah pawh rinawm chu rin hian i tiam tlat em a tia chuan tiam tlat e aw a phur sar ni tiam tlat e te ni nang zir ai nang tlan te hian zir hi a nuam pawh hrehawm ah pawh bawrhsawm lai pawn rethei lai pawn maw Aw Facebook rinawm turin tiam tlat em? Eh tiam tha thung thei lo. A harsat ve khawp mai. Ka hrethiam e. Aw ente an innei ta ni. Eng maw? An innei ta zung zungpun te an inbun tir ta. Chuan khami zawh khan enge joint reception nei a. Chuan joint reception ah te khan ruai an va chhe ta ni saw lai sawn. Ruain hre ta sawn a sirah khan side dancer pahnih an lo lau leh chuan chuan kan naute ho kha an lo zai bawk a ni. Khami ni khan an lawm nasa tawh state dang atang te khan i nula pathum ah nula pathum leh hmeichhe mipa pathum lo kal a ni maw a lo lawm tur khan chuan mahse maw khami ni khan Hei Mizoram an tih dan chuan a tawk e, a inkhawih rei lutuk tawh. Chuan Eo, nia pastor in ti tlat a. Chuan te chuan ta khan maw an in i an in kut suih ta khami in kut suih ni kha a ropui ni tiraw mahni sermon hmasa ber nia sermon hmasa ber kha in ngaithla vek lo maw chuan hei ngaihthlak leh pawimawh Ento hei ka hriat dan chuan hei a pawimawh ber a nih ka ring tawp hemi hemi englo hi maw. Chuan an innei ta innei ni khan an lawmpui tawh rawh. Hmun hrang hrang an lawmpui a Facebook ah live in like chuai chuai maw khatiang kha ni. Chuan mahse maw enteh khami zawh khan chuan ruai an ṭheh ah chuan chhe rawh ka lawi dawn e zir te run in chhungah tlante i lawi dawn e an ti ta a ni. Chuan bus pasarih in hire chuan bus ah khan chuang ta a ni. Chuan a tawpah khan an lawi lut ta chuan a mo kawr zawng zawng nen a mo kawr pawh mel khat a ni. Aw khat khan present pawh enge tlang pasarih in dawng a ni present pawh an min an lawmpui nasa chuan mahse an innei an innei zawk mi an haw vek hnu khan changtupa kan ti an sawi ta a ni. Umm ka duh ber i tlante ka lo neih ta. Worship team atanga ka lo star ru tawh a fiamthu mai a ni. Chuvang chuan khat an min lo duh ve ta kan innei dawn ta ka van lawm em kan innei ta chuvang chuan kan haw mai ta ang e tia bia te khaw haw ta deuh a ni. A duh ber a nei a engti maw a haw ta deuh mai a ni. A ni pawn yes ka duh ber ka nei ta che ka lo ngaisang lutuk che a guitar i per lai vel i ban sek kha ka lo hmu a zai pawh ka lo zai thei tha thei lo thin a te ka ni worship kan lin duh chuan Pathian ai nangmah hi a lo lang lian thin a te ka ni a ka ti mai mai ni kha fiamthu vek a ni kha a teuh lo en reh reh hian Aw, mahse teh, chuvang chuan ka duh ber ka nei ta chuan ani pawh haw ta deuh mai an khuah khan. An, aw, pi khua lo ti chuan, pi. Zing kum khua haw ta daih mai ni. Kan pastor pawh hi tha tlat. Chuan engtia ni ang? An inneihna kha engtia awm ang? Tiam tlat e kha. An intiam tlat e kha a tawp nghal a ni. A dik em? Chhan chu ama khua haw daih, ani pawh ama khua haw daih. Chhan chu ngatinge an haw? An tum ber innei kha an tum a, an innei ta an duh tawk. A ni maw? Marriage life hei mi, married life hei nupa nun hi maw? Engtik a tan nge? Pastor zawk khan a tanpui tiraw? A dik em? A inneih tir a ni. A dik em? An inneih khan an nupa nun a intan. Mahse maw, an nupa nun chu tanna chauh ta tang khan bul an tan ang. Hallelujah! Kha kha tanna a ni. A dik em? Keini pawh khatiang chiah kha a ni. Isua la leh chhandam chu kan pawm e. Isua a ni. Keini Krista mo kan ni. Tiraw? Krista mo kha tehkhin kan ni. Pu Sangpui pawh hi Krista mo. Ante Krista mo kan ni. Hallelujah. Krista mo kan nia. Mahse mo Isua lal leh chhandam en lawk helai hi. Isua lal leh chhandam lal Isua kan a thuthlung nen ka ti kha maw. Hei ti hian a la leh chhan dawn tu i pawm ni khan amah kha tiam tlat e i tih ni kha ni. Ah tlem in ti ve la a fimkhur tawh asin. Hetia ti tur hetia ti tur pawh a hum ve tlat. Aw ente elu elok elok tiam khaw nupa te kha an hmang sak ila tha tawh an pahnih khan an ko chhuak ila tawh an inneih ni an inneih ni a ropui dawn em center Enteh, hetia an inkut suih in ni hi maw? An inneih ni ni. Isua la lehchhan lam chu i pawm ni khan Lalpa hnena tiam tlete i ti ni ni. I pian thar ni khan i hre lo mai the vanramah vantiklo hmaah khan nasa deuha celebration a awm a ni. Hallelujah! Lal Isua ngeiin a sawi ni. Mi pakhat a sual a sim hian engtinge vanah khian vantiklo hmaah hian lawmna nasa deuh a thleng a ti. Hallelujah! Amen! Tun crusade pawn la vanram hian lawm ngun ang chu tiraw? Hallelujah! Inhlan kha an tam em ei tiraw dik em? Maw? Nangmahni kohhran hian kiang kal zel ula maw? Han kal zel ula thlarau bo an man teuh e vanram khi in lawm tir hnem ngawt ang. Aiwa mi mi tam tak hian Pathian hian vanram an lawm tir lo veng chu. An che zia hian Iowa mi pui tam tak hi tawh dik em? Oi khumi te khu van atang Gabriel leh Michael an khumi te bawk chu mahse ante mi i tih pian thar chuan vanah hian lawmna i siam hallelujah chu chu ni an chu kan pian a lawm e pastor chu lo va thu the ante Vanramah khian maw Isua i neih hian vanram an lawm. Hallelujah! A ropui a celebration a ni. Inneih ni kan lawm. Mahse maw khami ringawt kha a ni lo. Khami hnuah eng nge ngai le? He mite eng nge an inneih hnuah eng nge ngai le? An inkar relationship inlaichinna kha tih that a ngai tiraw? Chuti lo chu ni se maw tiam tlat e pawh a ni mahse an inkar kha tian an build up an inkar kha an tih ngheh zel lo chuan an inthen leh daih thei a ni. Tiraw? Kha Britney Spears pawh a hriat chian kha. Nupui ania ah sorry pasal ania ka ti palh pasal ania minute 50 panga hnu a then kha. Pui lo ve khawp mai. Maw? Chuvang chuan teh inneih ringawt hi ni lo inneih nun hman a ngai. Hallelujah! Inneih tak tak ngai. Isua pawh maw pianthar ringawt hi ni lo ni. Ni ti em? Piangthar nun chu enge? Tiam tlat e ti tang khan a intan a maw? Mahse khat atang khan a inchhunzawm tur a ni. Hallelujah! Chuvang chuan relationship bil a ngai. Inlaichina tiang? Aw, inlaichina i siam reng loh chuan i in in inthen ve thei. A dik em? Chuan hemi hi ni, inlaichina siam turin eng nge point number one lo ziak mai lo a, khawi projector khan number one ah chuan inlaichina siam turin point number one chu hmasa berah chuan eng nge ngai? Inlaichina thian dun a maw eng pawh tiraw a dik em? Inhnaih sawt sawt tur chuan inhnaih zel tur chuan eng nge ngai le? Hmasa berah chuan inbiak a ngai. Hallelujah! Emaw ngai? Inbiak tiang? Aw. Chuan chu keini pawn kan tih tur chu helam phangin en ula maw? In tih chu hmasa berah i pian thar hian Isua nen i inkut suih takah chuan Isua i be ve ta ang. Hallelujah! Isua biak tiang? Enteh, he thil te hi maw ho te illustration ho te mahse ril deuh a ni. Isua biak tiang? Engte Isua i biak ang? Isua biak dan awlsam deuh in hre duh em? Tawngtai, worship, hman em aw? Chuvang chuan nitin tiang, nitin Isua biak, tawngtai. Hrethiam tawh lo? Isua i biak hian maw i tawngtai hian Isua i va bia a ni. Hallelujah. E tawngtai power hi in hre tawh em aw? Ka sermon hman lo atah hian a pastor te pawh an sawi fo ang a, mahse in lo ngaihtuah chiang tawh em aw tawngtai power hi? Tawngtai hi maw tia boruak an cham mai mai maw kan tia vanram nen hian kan lo in charge asin. Hallelujah. I mobile phone hei mobile phone hei tablet ni ta tablet changkang lutuk iPad 75 lo ni te sai maw changkang lutuk mahse changkang lutuk in amah in a in type thei ni tia type pawh ngai lo ngaihtuah in a in type thei chuti khawpa changkang pawh ni se te chuti khawpa changkang pawh ni se maw mobile phone hei ka mi i plug in hei mei enga i charge lo chuan maw charger i charge lo chuan changkang deuhin a thi bul mai ang mana maw Chutiang chu ni. Nang pawh teh i pian thar dan chiang viau mai thei a, Lal Isua ka nihna chu ka chiang lutuk ang mahse i in charge reng lo chuan maw rau tawk a ni lo, chiang tawk in ro mai ang. Le i Isua biak tiang tawngtai, tawngtai hi maw i nuna i ngaih pawimawh number one tur. Hanu ai pawn ngaih pawimawh tur ha la liah. Ai thil thenkhat hi chu ngaih pawimawh tur chuan ngai pawimawh vak lo, loh theih loh tih ngai hi hriat tur nia. Zing thaw vel hanu te chuan a dang te in hre mai ngah maw khang ai khan dah pawimawh rawh ha la liah. Hei tunah pawhin dik tak chuan demo ka kal hi nuam ka ti lutuk a mahse tlem a drawback pakhat chu keimah fianrial hun hi ka duh ain ka neih hnem tha thei lo hre te em. A kha chu ka inhuam hrim hrim a maw? Mahse nichin lai nichin te khan zira heti a lo awm mai mai hun a lo khawr lai khan helai i englo inkar inkhawm inkar a leaders training kan nei ang sawlai chuan ka lo va tawngtai ni. Hallelujah. Hei mahni insawi na lam a ni lo maw? Ka lo va tawngtai keimah chhungril hi ka fresh leh tawh kan in ang lo leh tawh khawp mai. Ani chu hetlai khan an lo zai vel. Keyboard kha a lo zira keyboard tum dan hi hria sin tung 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 two fingers in a ka war deuh ve a to ber zan ne tlem in kan bonus ani zir ante ka lo tawngtai ni saw lai sawn ka tawngtai kha e min keimah hi ka hlawk lutuk in chuh tur number one chu maw enge hna tha awm darkar khatah dollar 78 anga chu tiang ani lo Hmasa ber ai chu tui tawngtai ni hallelujah. Breakthrough tawngtai ka sawi kha in la hriam. Hre zawng ban phar ang pawp tlang khawp a tawngtai ti kha. Kha tumah in hre tawh lo. Note in ziak ngai lo va. In rilui chak awm ka ti sermon vawi sawm in zai kan sawi tawh. Pakhat mah in la ziak lo reng reng. In rilui chak awm tih chu kei ka ngaihthlak pangai pawh ka ziak ngai nia ka post a ti khan ka An rilui chak awm tawh se. Tak tak pakhat pawh in ziak ngai lo reng. A ziak ber pawh Pu Sangpuia. Chu pawh projector ah. Le tawngtai hian an duh tawngtai dang ka hrilh chu hei zeh tel lo theih lo hei a rei lo maw he step hi chu. Tawngtai hian tawngtai chuan hei temple hi hmun thum ah in then khawiah maw in then. Hmun thum, hmun thianghlim ber, hmun thianghlim leh hulhliap. Hmun thianghlim hi puithiam ho awmna, hmun thianghlim ber chu puithiam lal ber kum khatah vawi khat hi a kal thei. Hei Benny hin a sawi nia maw, ka hlawk pui lutuk, vawi thlenga min vawngtu. Chuan hulhliap chu mipui vantlang awmna maw, tawngtai hian heta tan tan ang kan ni. Lo kal thei a tlan te ang pawh, heta tanga tan ang hi kan ni, kan tawngtai hian. Kan tawngtai ta ni, ka tawngtai hian thlarau hei thlarau thil min ta se, le min hruai rawh ten, enteh min hruai rawh, ngaw rawh ti lawng min hlep rawh ten. Bak chiangin aw ka tisa hlep a ni ka tawngtai peih lo lutuk aw Lalpa khalai khan Setanan min lo be ve siah buhfai lei ngai lo ti buhfai lei ngai aw aw Lalpa lehkha zir ngai ti teh lehkha zir ngai tawngtai laiin mak lutuk lehkha zir ho kha tawngtai lai hian lehkha zir hi kan hre chhuak lehkha zir hun a uiawm thei lutuk Mahse kan tawngtai zo maw? Lehkha zir lang tawh ngai lo. Aw Lalpa hnathawh in inkhawm hun te ui awm thei nia exam dawn chuan kan inkhawm zo maw? Lehkha an zir chuang lo. Enteh le mahse thlarau thil min hlep thla ni keimah tawngtai peih lo kha. Aw Lalpa ka tawngtai rei tawh em em darkar thum tling tawh em sana ka en a minute nga. Lalpa ka nu ṭhing a ka pa mawi a ka tawngtai sak chak chak chu mi deuh inkhawm peih si lo Lalpa rawn ti rauh chu te kha tiang eh mi in tawngtai sak hian maw lawkin Thane min ngai lutuk hian Lalpa lo ti na rawh tih miah lo tur aw. Chuan chu tirhkoh Paula pawn khatiang khan a tawngtai sak ngai lo. Korin ho kha tlem kha witchcraft player a tihsual palh theih chuan chu tihsual hi ka hre tawh maw? An awm teuh mai. Pakhat pawh thahnem a ngai lutuk a Lalpa rangva mual an chhuk thla leh a Lalpa lo khawi rawh tih aw an accident a maw? Pathian lovin a chhang a ni. A pian thar theih nan thahnem ngai leh lutuk kha maw? Chuan a accident a a vun zawng zawng in hik ta maw? Chuan tawngtai hi maw i tawngtai fu lo chuan Pathian lo zawk hian tha hian a chhang thei nia. Mah i tawngtai hian lo malsawm ang che. Eng a awmzia Dennis a i tawngtai sak hian malsawmna chi a dil sak tur. Lalpa Dennis i i tan tha neu ngaih leh zual nan lo khawi rawh lo ti miah su. Ka thu chah cheu ni kha. Le tawngtai aw aw Lalpa chutiang khatiang chuan aw Lalpa. Aw Lalpa ti zel. Ka tawngtai rei tawh hle mission Africa missionary ka thleng tawh sana ka ena minute sawm ani. Mahse teh khalai ka thil thleng chu maw keimahnia ti sai thi zel. Ti sai engte maw hei a hlep hlum hei thlarau thil hian keimah tawngtai pe lo Setana kha lo rak ve sek ani. Aw Lalpa chutiang khatiang aw Lalpa maw Aw Lalpa kan Satan in min thlem na tur nga kha la. Satan tha si ti. Min thlem dan tur pawh hre ta lo. Min thlem rei tawh mihring a thlem rei tawh lutuk retire tawh dawn awle awle ente ti sai hlep zal ni. Anu i tawngtai lai hian i tawngtai lai hian maw anu i tawngtai lai hian ene in tawngtai lai hian in hre lo mai thei maw mangmahnia ti sai a thi zel ani hallelujah hriat ngei ngei tur hei hei kan nui nasa tuar tuar lutuk a TV a hei online atanga lo en ho hi an hrethiam lo mai thei maw kan hla mahse ka hrilh tawp mai chu TV atang ni lo helai hmuna ang hi chuan thlarau thilin presence a awm ani in kan feel thei tawh Heng tak hi naman hriat thiam lo hrian chu dam tak hian hei kan han en a a mak bual bual kan tia TV mi hei rawngbawl sap rawngbawl te a hmunah awm chiah lah rinhlelna engmah awm lo. Mare etari rawngbawlna te kha maw an inkhawih thluah anointing chhah lutuk ni thum ten out tawp a ni. Nizan kan unau nu tlu kha chu minute nga vel a tlu minute 15 vel. Mare etari rawngbawlna chuan kar khat deuh thaw ten out a ni. Chuan rawngbawl tu lar deuh Dowie khan a sawisel thin a ni maw? Ani pawh healing evangelist te sawisel nasa theih deuh ramhuai ei a tia a va thleng chiang hmunah ang ringhlel tawh lo reng. A hmun a awm hi chuan thlarau thil a awm tlat a la nia. Min hre teh em? Kha kha nia maw? Chuan le a hlep zel a ni. Aw Lalpa a ti ka nu thiang ka pa mawi a maw chumi pawh chu chu a ti zel a ti zel Satan a lo rak ve zek. Mahse in ti zel ang in ti zel ang maw? Enteh tian tian ti zel a tawpah maw enteh kal zel rawh kal zel rawh. A tawpah maw Thlarau Thianghlimi hian a tawpah nangmah kha i thir langa hmun thianghlim i hlut hlawk angin a awm mai ang. Hallelujah! Hmun thianghlim i awm chuan engtin nge i break through mai ang. I tawngtai ro lutuk Setana aw ri char char kha maw buhfai lei ngai, chini lei ngai, Facebook ah chutiang khatiang chu nu chuan tih vel rawn lang zut zut kha maw i break through chuan a reh vek. I thinlung atangin Pathian i fak tawh, i mittui te a tlang. Hallelujah! Mak deuh mai a ni hei ti thin ru. Hei ka chhiar a maw? Benny-a'n lehkhabu atangin break chhuk khawpin tawngtai ru tia kan ti tak tak mai a tih chuan engmah ka hre lo a. A rei tawlh tawlh rei tawlh tawlh a ka mittui hi rawn tla hei hriam ka flow ta a ni. Hallelujah! Tawngtai zawng zawng hi chhang vek. Mahse maw tawngtai chhanna ringawt kan mamawh lo, amah kan duh a ni. Inchuti mem? A ril nia ka sawi chu tawngtai chhanna ringawt hi kan duh ni lo, tawngtai hian amah kan han duh ni. Hallelujah! Amah han tawn kan duh. Inchuti mem? Chumi tur chuan tawngtai tawngtai zel rawh le, ti zel rawh. Tah pawh khan Lalpa i fak tak tawk i mittui tla tawh te khan kal zel a, kal zel a ti khan kal zel a, a tawpah chuan hmun thianghlim berah hruai ang che. Tah phei chuan sawi tur awm tawh lo, dawn tawp a tia lawm Ben hian an hman a maw? Ka ka luh tir min ti ropui ka ti lutuk a sawi tein Hallelujah ka ti a ti. Kha pawh kha tul lo ti tawh lo ti Pathian chuan hetah chuan dawn ringawt a ti Hallelujah! Awmzia chu maw tawngtai hian thuk deuh a luh thei a ni. Hetia kan ngaihtuah ang lek hi lo rere. Mi thenkhat tawngtai chu maw aw Lalpa khawi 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 hehe chumi thar hemi thar chumi chu khami kha khami ringawt kha a ni lo. Ah khami pawh ka cham leh chuvang chuan maw enteh break through tur khawpa tawngtai chuan maw eng nge ngai pawp tlang tur khawpa tawngtai chuan rei deuh hlek tawngtai ngai a ni. Hallelujah! Emaw ngai? Tunah pawh then chuan ka sermon in rei in ti tawh. Nangmahnia break through tur chuan rei deuh hlek ngai ni. Kan hrethiam em aw? Chuvang chuan tawngtai break through tur chuan thil pakhat chiah ngai i tawngtai hian ngaihtuah la rei deuh rawh. Pathian hi hun pek ngei ngei ngai ngai ka ti awm zen hrethiam em? Ye i hmangaih chuan Lalpa ka thinlung ka hlan che tih chuan eh pawisa hlan hi chu awl ania. Nangni pawh chu pawisa in ngah ropui sia. In maw in englo hi a hring chi hi in ngah sia. Hetia thlak mai hi awl ani. E mahse hun pek hi lo har khawp mai. Tawngtai a pawimawh ber a kan peih lo ber a maw. Tawngtai ai chuan ngawrh Bible ka lo chhiar ang, chu ai chuan ngawrh ka lo usher ang, chu ai chuan thingpui ka lo lum ang, chu ai chuan mi ka lo transport ang, chu ai chuan sound ka lo khawih ang. Tawngtai ber hi kan peih lo ni. A pawimawh ber. Hallelujah! Sermon dang ka zep tel leh kha zai khan in van hlawk tak em. Chuan chuan thingpui inah min sawm ru. Le a pahnihna chu maw tawngtai tiang. Um. Chuvang chuan lo ti ve ziah rawh aw. Fianrial tawngtai inah hian engemaw thleng tumin tawngtai ang che. Aw ka thleng ang aw thleng eng aw ti ngai chuang lo maw. Rei deuh rei deuh tawngtai rawh tih na chu. Minute nga lek tawngtai hi maw e a bon vak lo. Nupa minute nga lek ni khatah inkawm hi an inkar hi a nghet lo ngawt ang. Hmanah maw nupui pasal nei tawh ban phar ang. A nei tawh lo pawh kha phar ru. Nupa kan hian ni khatah vawi minute hnih lek in duh em? A dang zawng chu thil dang thawk chuan thianpa minute hnih nei, your time starts now. Tuman chutiang kan duh lo, rei deuh awm dun kan duh a dik em? Hallelujah, Pathian pawn a duh tho, a bula i awm hian e, ente chhan tur zuah zuah hriat a ngai lo, tian awm ve la, ban te phar la, fak la tikhan a bula awm amah ngaihtuah la kha kha a pawm vek, i man em? Nuam deuh mai nia i tih tikah i break through mai ang. Anu hei ka sawi ang, break through khawpin Pathian hi beru tak takin PUSH tih ziak lawk. Tawngtai dan thuruk chu push hi ni PUSH. PUSH. Push nawr enge awmzia? Pray until something happens. Eng awm ni thlen hma lo a tawngtai tih ni. Hallelujah. Break through tem. Break through male. Pop tlang khawpin tawngtai. Oh, le. Something happens e san tel lawk leh aw something happens chuan hei hi tawngtai dan tur ni chuan chutiang chuan chuan ngawrh kha ka rawn stress lawk a ni ka sawi zo tep ania enru pahnihna Isua bia Isua engti maw a bia Isua biak ringawt a tawk em enteh thian hi nei ta la a be char char ringawt che a i kawm peng em tawng duh zet mai a ka atangin Thiannu i maw trrrr tlir char char trrrr thianpa i maw trrrr tawng hriat lo ang deuh khan trrrr oral diarrhea an tih hriam oral chu ka tihna diarrhea chu kaw khawh tihna ania ka khawh nei trrrr thian ina rawn luh chuan hai theih loh trrrr i tawng ve dawn a a ni maw thiannu a van tha ve aw tha e chuvang chuan maw trrrr khatiang kha in kawm ngei ngai em. I tawng ve hman lo. A ka lawm lutuk kan inkawm a a ti ve kha a tawp dawn a a haw dawn a kan inkawm thei ka lawm lutuk. Ka kawm lo chuan min kawm a ni kha nia. Tawng char char. Entah maw Andrew hei hi maw hei pawh hi nia entah zep leh lawk entah kohhran hi than in duh chuan maw pastor sermon ringawt hi tawk miah lo din hriam sharing neih hun hi ngai hei ka sawi tel lawk ang hei ka sawi tel lawk ang. Kohhran, khawvela kohhran thang reng reng hi maw biakinn lian ringawt ah inkhawm miah lo tin hrem. Weekdays ah hian in te ah small group angin an then. Pa, mi panga paruk te an kal khawm a maw, an share char char a, an share laiin thlarau thin a che thin. Kha khan kohhran ra chawm a, Sunday an kal khawm chuan tam tak an ni. Mi pakhat ringawt a share hian maw tam tak hi an share chhuah tur hi kim lo ve. I man emaw? Cell group ang hian an ti chiah lo chuan in e warning ka pe lo enta mitin hi fianrial tawngtai nei ula maw cell group ang in ti bawk ula e warning ka peng chu enge warning sem lo in ring ru in buai dawn eng buaina nge in kohhran pung chak lutur buaina biak in in min daih tawh ngang biak in in min dawl zo tawh ngang lo buaina enta le tawngtai tiang tawngtai chuan Isua in biak tir ve ngai engte Isua in a biak ang che Bible chhiar. Hallelujah! Bible hi Isua thu dik sa a ni. Belh tur paih tur engmah a awm lo. Hman em aw? Bible hi chhiar ngai lo e tawngtai ringawt chuan a rei hnuah den tho a nia aw. Aw hrang hrang i hre mai ang. Hman em aw? I thlarau a nawng a, i pawh hma chiang a thlarau thianghlim, mahse thlarau thianghlim lo pawh kan pawh hma tho a nia. Ka hrilh tawp mai ang che. Bible hi maw kan lu hi chhum chu a awm tur vanah kan ke hi Pathian thu a rap tur an ti. Hman em aw? Aw, i aw hriat hi Pathian aw nge a ni lo tih hriat hran nan chuan Bible a ngai kal kawng a ni. Hei hi enteh torch light ni ta se maw? Khawmaw phone torch light a pawi lo. Enteh thim lutuk ta se tiang ka en ta ni. Hetah pen rawh, pen rawh le. Ka en ta, pen rawh a tia, pen leh rawh. Helai pen leh rawh, pen leh rawh. A dang zawng kha chir dum ni ta se maw? Chir dum rul nen khawmual kai kawng nen pen zel rawh. Hetiang light hi maw kan Bible hi ni. Hallelujah! Aw sawi tur tam mai hemi ah chuan le pathumna hei. In mit beng ka thip tan tlat. Chuvang chuan aw a pathumna le Tlantei kha va kal ta ni. A thiante hna enteh pathumna chu maw enteh thiante u pasal hi ka nei tha nia a sek bawk si hmel tha bawk si Korean bawk si maw a fel tak tak a ni zai thiam bawk si maw thusawi thiam bawk si si hlir. Senior bawk si. Si aw senior hi si kan tia maw Aizawl chuan si bawk si si hlir a ni. Aw chuan a thiante fak a ni enteh a thiante bula fak a ni a pasal kha maw pasal khan lo hria a ni nui e a lo lawm lutuk sawi zel rawh sawi zel rawh maw nizana thil ka leisak te pawh sawi tel rawh nuam a lo ti a ni a pathumna chu hei ni. Nitin Isua chanchin mi hnen a sawi. Hallelujah! Nitin tiang Isua chanchin mi hnen a sawi. Isua chanchin kan sawi hian maw enteh hei lawk aw, Isua chanchin sawi hian maw Isua hian lo hria a thlarau thianghlimin a rawn sawipui che a ni. Hallelujah! Hemi thuruk hi hre ru aw, ka man dawn e kei chu thlarau khah dan thuruk pakhat. Isua chanchin a sawi hian a thlarau thianghlim hian tian a rawn sawipui che a ni. Man em? Thlarau thianghlim emaw Isua chanchin sawi tur a lo kal a ni. In hriat rawh, John a bung 14 ah khan en ru, He shall testify of me, ka chanchin a sawi ang, Hallelujah! Thlarau thianghlim i chet tir duh chuan Isua hi sawi reng mai rawh. Aw, Hallelujah! Zain chu a tawp ber zan ni bawk a, kan hmanhmawh lo. Rinna in ka puang ve tawp. Isua chanchin sawi tiang ante nitin Isua chanchin i sawi la maw thlarau thianghlim nangmah kal tlangin a flow a kha flow khan i sawi te hnenah bakah nangmah kha a chawm ang che he thuruk hi hre rawh u flow dan em em chu maw Isua chanchin sawi fo hi ni hrilh tawp mai che ngaithla ru ngaithla ru in ngaithla em flow reng i duh chuan Isua chanchin sawi reng rawh tak takin ka thiam si lo a awi awm lo em i bialpa chanchin sawi thiam rap thlak Maw ani i car thar nih chanchin i sawi thiam rap nge Isua chanchin i sawi thiam loh? Isua chanchin sawi tiang? Aw an teh ma ma mahna ka example pek kha vawi khat chu Sumo hian kan haw dawn Delhi tangin Aizawl ah ah Guwahati tangin Aizawl ah Delhi tangin kei discipleship school khat in thlarau in la khat tawk khan ka rawn kal ani flow tawk in Sumo ah ka chuang ani Sumo ah chuan mi hin chuang hnem khawp a maw khilai elo enge Tiau Tiau mi kha Tiau kawng motor ang deuh hian kan chuang hnawm thei lutuk. He lamah pali kan chuang, hnungah pali an chuang a, hmaah pathum an chuang a, tah kha a ni. Enteh ka chuang tur, sumo kan chuang tur kha driver in zun la phawt a ni. Emaw lak kei thlarau a khat a ni zu la. Ka hnunga mite pahnih inngaizawng an ni, mipa leh hmeichhia, an inkiss an inkiss. Ka van ning em? A thlarau mi ni mai la maw? Khatianga min rawn effect miah lo tur khawp a thlarau kha ka ni bik lo. Chutiang em em chuan ka rau bik lo. An lo inkhawi inkhawi ni ka hnungah khan. Hei ka hnung chiah, hei tianga seat hnung chiah hian an inkhawi inkhawi ka ning lutuk. Chu karah ka bula mi hmeichhia pakhat kum 19 mi vel kha a haw tur kha a bula mi khan a bem. Hmeichhia chu chhe vak lo maw? A mipa kha chu Tha vak lo. Chuan a bem ta, a duh dawn ta, a mit kha tha lo ni maithei hmeichhia kha. A duh dawn ta mai. Khani pawh inkhawih an tum, hetah khawih mek, inkhawih tum, helai min zu in tum, hetah thlarau mi. E a boruak a a rit ve khawp mai a, ka ning lutuk a maw khatiang boruak a awm peih lo. Enge ka tih inhriam, tik ka hai a ni. Ka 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 anga Pathian thu kan sawi mai a, Hallelujah! Pathian thu ka sawi ta, ka sawi ang chiah khan Isua chanchin ka sawi ta, kan sawi mai chu thlarau thilim kha sumo room te kha maw a rawn ti khat, Hallelujah! Ka bula mite a inkhawih tawh lo re re, ka hnunga mite helai zu zu lapa pawh khan a zu kha in lo re re, ka hre lo midang a pe chhawng nge ka hre lo tawh lo, harh fim kar in min thlenpui, chuan helai mi a bem nu pawh kha An inhre tawh ngai lo. A hmun kan thlen chuan U Dennis in fellowship ah ka rawn tel dur la ti zui. Hallelujah! A van tha em? Aw, Isua chanchin sawi hi maw thlarau kha an a ni. Hallelujah! Isua chanchin chu khawnge in sawi ang, sawina tur chu hmun tinah, hnathawhna hmunah thianpa a van rit em a ti hna in thawk ta a ni. Thianpa rit lutuk. Maw a rit lutuk te kha maw Isua lam mai kha i phur rit zawng zawng kha Lalpa hne a hla la ti dei la he i man maw ka van ha em thianpa nang ni thawk rim thawk leh phur i phur te u a hnen rawng kal ru a lo chawlh tir che ti dawn nia i man maw ane pawn an thu sawi khan sui lung len te pawn Lalpa lama sui lung len lo ti tal la oh an do Aru, imo Lal Isua chanchin sawi, Isua chanchin sawi tiang. Isua chanchin i sawi hian thlarau zalen. Hallelujah! Chumi chuan a chawm che tih hre rawh. Chu tak chu ne kohhran reng reng a ka recommend em em tha em em chu maw. Kar tawpa inkhawm hi maw, kar tluanin cell group anga insiam hi tha ni. Hemi veng, hemi veng hi rem. Hemi group, hemi pawl kalkhawma house fellowship nei tha tawp kohhran than dan nia maw hei. Tha tak a ni. Isua chanchin sawi teh ang. Isua chanchin sawina hmun chu fellowship hi a ni. Aw, hei tu a lian te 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 tiang kha a ni. A tawp ber, a last point. Aw, a last point chu hei hi a ni. Aw, aw, a last point. Le, Changtupa khan changtunu hi thil a leisak a ni. Aw, a changtunu khan changtupa thil a leisak enteh hei a tir beng a ni ngaithla lo chuan ka sawi rei deuh hlek. Hei thil a leisak a ni. Pa enteh hei i iPhone 99 maw maw call ngai zawng zawng ngaihtuah ringawt in ka call thei a ti a ni. Tha lutuk maw nuaih 60 man a ni maw chuan kha a leisak a ni. Chuan ka van lawm nui i van ti tha tak em a ti. Chuan hei enteh hei pawh iPad maw exam eh exam na pawh amah in a ziak thei a pass sak ang che maw kha kha ni a van lo mawm em enteh maw hei pa enteh hei pawh hi maw ngawr hei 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 zawk hi pa enteh hei hi wallet tha chi ni hi genuine leather a tha lutuk enge credit card pasarih chhawm tel aw khatiang kha ni maw ka van lawm nu i ka van lawm em em a ti a ni chuan a tawp berah hi dah tha ta ni heng te maw. Ak teh khawi awm khan ak tha ta ni. Chuan changtupa khan khawnge nu i kha tu ta tur nge ti ta ni. A ho mai mai kha ka i neih tawh kha a ti. Ngaw rawh ka hre duh lo awm a ti. Chuan a tawpah sawi ta ni. Enteh pa maw hei chu maw dik tak chuan maw hei hi eng lo lawm ka pasal hlui kha tu maw? Aw ka pasal hlui kha ka ngai lutuk a amah hriat reng nan ka lei ta a ti. Hman emaw? Aw e engtia tih ang? A sa mai mai ang tawh pressure cooker full pressure tih rawh dik em a beng khu chhuang tih rawh a khai khai pawn khawi maw rawn la teh kha thil kha i pasal tan i ti chu he ti a la chhuak e tukverh a thlawh chhuak ang tih rawh amah pawh thlawh chhuak nghal ang a dik em aw chuvang chuan eng nge le a pathum chu khaw pakhat ka mamawh lo ka lo tu mi pakhat tu nge ang. Pakhat lo kal aw lo kal paya na kha. Ama chuan maw khawi hetah aw ama chuan hei hi Setana mo kan ni thin ni. Hei Setana ni. Hei tu maw? Aw ama chuan Setana nen hian kan innei thin a ni. Setana kha mahni ka zir te Setana kan innei dan lai hi maw ti hian min nei hei a nghawng hi lo khawi te hian pian min awp bet a ti nan lutuk kher chu aw a awm hi tian a a nghawng ah Setana hi thuawi lo fate chhunga thawk thin thlarau sual ti hin rian Setana min min awp bet thin mahse Isua kan an nei tan lal leh chhan kan pawm hian Isua in Setan hi tian a kal tir a tian ama ta kan ni ta ni hallelujah tunah chuan Setana thil zawng zawng hi a thik vek tawh Isua hian Setana kha engah mah va ngai lo mahse maw kan thinlunga Setana la awm hi duh lo i man em aw Chuan a palina chu enge? Nitin sual do. Hallelujah! Umm. Hei zan chu tlemin a rei deuh a, a tawpah tih ṭawk a awm an tih kha maw? Aw. Sual do tiang. Aw, enteh, lo awm e, Satan chu i va ṭhu thei a. Kha pa i hmuh piang khan eng in hriat ang? Nitin sual do. Hallelujah! Aw. Nitin sual do tih kha in hre chhuak dawn emaw? Le, nitin Isua biak tiang. Tawngtai, nitin Isua in biak tir, Bible chhiar, nitin fellowship ah nitin Isua chanchin sawi tiang, fellowship, nitin sual do. Ento hemi step li hi maw en rawh en lawk en lawk step li one leh two hi fian rel in tiang, number three hi thiante nen kohhran in hriat em em four pawh i ti reng ang. Hemi te hi i tih chuan maw ziak in ka pe ngam che kar khatah thla khatah Thla thumah kum khatah i nun hi khitah awm tawng. Hetiang step li hi chu zawm a awl lutuk. Hallelujah! Aw, a lawmawm e. Hemi te vain kut beng ang. Yes. Krista mo kan ni tawh. Tunah hian Lal Isua in tian a sawi ang. Ka lo kal thlengin hei ti leh ru ti awm tak a ni hi. Hman em aw? Tawngtai, Bible chhiar, fellowship sual a dang zawng zawng rinna thu, covenant, thuthlung tih kan zir zawng zawng kha chu maw hemi step li tih hian a kalkawng a awm vek. Hman em aw? Chu chu nia ru lawk lawk hemi sign pali kan ti thin kha hei thla kan lak pawn beef tia te kan ti vel rim hrem man amaw chu chu nia chu wang chuan nangni pawh thla in lak in tian hete in post lo te in post dawn nia te in post vel ang te in lam pawn ti in ti vel ang maw hei hemi step li man amaw tawngtai bible share fellowship sual do thian nu te hna zing tho vel ah khan maw thian nu to em kal kawng ah thian pa A in a in hre chhuak ang eng rawh hei ka la ti lo tak e hei ka la ti lo a then chu engmah ka la ti lo man amaw hemi hi ni hallelujah Dimoy Dimoy Christian Fellowship in ti dawn nia kan hre tim em hemi step li hi a pawimawh lutuk a kim vek hallelujah hallelujah chin khan rawh se aw rah kan chhuang rah chhuah tur chuan tan a ngai lo a mahse ama awm tura tan ngai ama awm dan chu thuawi rinna hmangaihna kawng zawh chumi tur chuan step li hallelujah B4 kan ti basic 4 breakthrough 4 aw hei tiang tiang. An vain ka mamawh chu tiang. Ka mamawh chu tiang. Hei hi ni. Aw tawk e. I bula min e i mamawh chu. Hei hi. Aw. Hallelujah. En teh, tian ti lawk teh, i bula mi kha tawh em? Aw. Duh leh tlero in la happening deuh chu maw? An ru in lam pah pawh khan yo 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 an ti vel. Aw. Le, khalai kan ni rawh se aw. Lalpan thu malsawm se. Amen.